nutling aurol ka hrethin kum sang ni som pasari khania kana thila wangin Longtlai district kho pakhata kan chhungin kan omta ni kan vain son na khuwa hi kholian lu tu kan ni lem lowa an khotlang hruai tu ten kan omna turin in milo ruwa man saka chuta chuan kan in vom lut ve roi mai ni khotlang hruai tu ten kan omna tur in atana milo ruwa man sak hi in hlui to lampang concrete ania chiatero a chhelu tuk hran lowa an khodun lai taka omania ma se a kom thlang lamero chu ram ngo vek ani thung an khotlang hruai tu te soi hmangin kumnga zen zon chu tu man an lua to lawani ome ani reng la tak boka kanin vom lu po hian a chung hi arima chelhle maya maimom ril le tlumpi kan ti ang chi te hi an tam khop mai magdo mai hian hetianga hein kan han lu lu hlot atang hian ngai that zan lo na hi kaneya ka ngai tua de ber thin chu engtia kholun lai taka tu ma lu lawa heti han omot nge moni le ti vel hi ka ngai tua ngun thin hle maya ma se karil ru nom lo na le ka ngai tua na lu atla thin tu thil chu engma pheizong a thleng lem chuang hlei lowa han ria chen tuma mi han zo po ka nei lowa keini nu pa hi thian mamole kholai nuam ti mi kan nia kanom to na hmuna chuan thian tha kan nga hle thin ba ka in leng te hi kan nei chol ngai mang lowa ma se kum khadon kanom hnu poin hemia kanwa omna khuwa hi chuan in leng reng reng hi kan nei ngai lowa hei wang tak hian kan nu ompo hi nuam lowa ma se ka theyang tok chuan ka hnem ve thin ani ani po hian khoya ma soi chuang ngai lowa tum khat chu kan nu pa khuma kan ti mel mel lai chuan kan kom thang mai an khokong hlui an rau son to tang hian me cheta bri ni om tak mai hi ron chuaka kan nu phei chuan a hlau viau nge nge ni ma se trap thom chu arei takero ari chuak lem lowa hemi tu hian kan kom thlanga hian ka zukala sahnu thar deuh mai hi alo oma zan lama trap thom ninge ya kan ngai chu mihring ni lovin ramsa ni ti chu ka hre thiam maya ngai that lo nai em po ka nei zui lem lo hemi zan tang hian zan tin mai hian trat thom hi ron om thina sa ni karina wangin thang te ka kama ma se ka ok thei hau lowa huna kal zena September thla kan chuang ka ya khuwa chu afa wang deuh to boka zan lama po insuk chu kan seng ngai meu lowa tlai khat chu kan nu chu insuwa khuwa chu a thiane ma wang le insuk chu ala hu boka wangin seng lawina zar tlanga ma se makdo main zandar som vela chuan khopui chu aron ri hum mai le kan nuai ro chu heta hian amu hil towa ruwa chuan suratumani chu ka ringa arang takin ponlama kanin suk seng tur chun ka thota khuma tanga ka tholai hian ngai kan nei to trap thom po chu aron chuak le chi aboka pon ka thlen chuan khuwa chu alo thiang hlea arsi hi alo lang tuar mai bok ruwa chu soilo chhum taknial po aum lowa khopui ri chu ka hre siala ni te chu karing rum maya zuran thiara let le mai tum chuan arin bula chon zun ram chu ka thiara zun ram thiar pa kan kom thang kong pui hlui luang lian tak tak din thon lam kan hoi chuan a haya hai chi ruwa lawa fia hian naute trap thom le nutling in chu thlar hlar thom hi ran chuak ta sa thom mai ni lo ti chu ka chiang khop maya ka ngai chu that lo em awangin in chung lama chuan ka tlan lu thuaya torchlight chu lain pon lama chuan ka tlan chuak le ngala kalai chuan trap thom omna lam chu ka chhun ngal zata kan kom thlang kong pui hlui azol zaw lai dewa chuan nu pakhat hian no sen hi lo poma an nu fa chuan an lo trap hliam mai bok chiang zoka kanen chuan no sen nu ni om takna ka chuan thingbung tongchen vela seile ban rek tiat vela lian tur hi alo tang vu maya ka thil mu chu ka hlauru angreng hle maya ma se an lan chiane ma wang chuan thla ni rin lo na chu ka nei ta arang tak chuan kong pui lama chuan ka tlan thla ma se
amun ka juk thlen chuan lo bo dai mai ni chu tiang te ni ta ka chuan ka hlau nu no le hleya rei po om to lo chuan in lama chuan man mo takin ka let zui le ta ni heta tang hian kanin lua arua reng na chan te le in leng kan nei ngai mi lo na chan chu ka zel din thiam ta dewani atu ka khwa war chuan kan thenom maya sangpuya chu thinom zia ka zo ta top maya sangpuya chuan heti hian min hril ta ni inin lua me khi kan kho headmaster ni thin puliana teina niya puliana hi kan kho mi nget ani nge a kum somlia pela kan kho nula chuak hlot ro pui ne ani neya fairo an keng mai theilowa fa hi anot thei hle maya kan kho no pang nu te ngei chin to hi chu anom pui deuh vek ti la kan soi sual om lo ve huna kal zela anin ne tanga kum sarina chuan puliana nu pui ro pui chuan naw chu keng ve ta hlo maya alom po anlom nu pa ve khop mai ma se van doi thak deuh main ro puin naw thakomi pai lain thlai khat ein suk seng chu cha suala helai arin kota hian alum thla kong pui hluya thingtang lo oma chuan azuk in so ta ni ka po chhon lovin aboral zui ta heta tang hian mak deuh main heng lai vela hian trap thom le nui thom hi kan hre fo thina helai konga kal te la hian ro pui thla hi an mu fo mai nen heta tang hian tunain omna in hi tuman an lua du ta dowa kong po kan da trol zui ta ni puliana hi kan khuwa pa hau saber mai niya tuma hian engma hi kan sai chuak ngam lawani ati ta ni hetianga thilom zia kan hria ta ka chuan omreng na tla ka kan ngai lowa indang lua tur kan zonga kanin son zui ta ni kanin lua atanga dinglam dewa min hnuai lo in kanin sona magdeuh main rap thom hi kan hre reng thina hemi khua hian kumhni zen zon kanom vea trap thom hriat lo zan hi kan nei tam lo khop mai ram huain min choi he thil hi kumsang ni som kuma Aizawl district kho pakhata thil thlengani kumsang ni som kumchan tirlamania kan khuwa tanga darkar khatvel kal selon phul muna sunhlora zet mai chu ka changa khuwa tanga ka chhuwa hian thlalam dar thungvel ani to ome selon phul mun le khoin kara hian ram pakhat kaltlanga ya oma chu ui khai ram zau pui mai he ni churam kalbel hnuwa chuan selon phul mun chu kan lu chu ani deuh to maya helai selon phul muna sun hlu hi ara hun lai chuan kan khuwa salak na berani thina chan mun tur siam chop ngai lem lovin a hun lai chuan a bel hlut thina selon phul mun ka thlen chuan chan mun lo sa chuan kalona tha chu ala sik deuh boka kalona tanga dar kar khatha aliama chuan khuwa chu aron thim ti ngal mai bok una mel hai kan ti hun vel bora chuan kan pia maya hian sathom ni ngei tur hi aron oma in ring tak chuan kalo oma ma se thok le khata chu sa chuan hlawa nei ti hriat tak mai hian atlan ta phut maya angai na chu ka hrelo khop mai chutia enge hlawang o ti vel ka ngai tu lai chuan ka thlang lama tang chuan thli hian miron chem sok maya ruatel chu ka hrelo na in kan in dap chuan ka thuam no chu alo hu deuh chuap mai le ka thlang mai atang chuan no sen trap thom hi ron chuak zuya launa chu pakhat te ma ka nei lo na in ka omero chu ati nuam chi alowa a chan po hlaumi lo mai la min tina ve thei tho ti ka hriat wangani tin thil thlen dan uluk taka kan ngai tua chuan ka sacha nina a hlau chu mihring emaw saimoni lo ti chu ka chiang viau maya chuta manmu angreng tak chuan ka chuka kholam pan chuan ka kala soido angin lawa wanga ho ka ni lowa film khura wanga ho ka ni kein veng uluk viau boka sana en tura chi alo na in ka chan mun ka chua san hian daruk alari om love ka kal zela khuwa ka thlen chuan engma thil tang ngai tu lem lo chuan ka intifaya zanria chu kai zui ta ni zanria kai zawina sana kanin chuan zandar sari chu alo lari hau lowa ka kalnaram le ka hun man dan ka ngai tua
khua chuan minute somthum ai rei kaum to ti chu ka hre chiang mai sia mut hmuna chuan ka hon kong le a hmuna ka thil ton te chu ka ngai tu le ta thil dang zong chu chiang takin ka hria ma se khua le selon phul hmunin kara om ram phar zau zet mai dar kar chan ve ai mai rei kal ngai ui khai ram chu ka kal lai chu ka hre hau lo ti chu ka in hreta ni mun dang zong chu ka kal nge ya helai ram kal ngai reina ber lai ro ka kal lai ka hre hau lo wa tin ka hun man dana tangpon ka kal lo ti chu ka chiang bok chulai ram ka kal tlang mi lo chu mak ka ti viau maya chu ai mak ka ti ro engtin nge ka om ka hre hau lo kha ni vai khat ma ka mai mi ching lo wa han buai mo ni kho hre lo wa han ome mo po ka nei hau si lo wa ma se helai ram ro ka kal hau si lo wa thil mak tia po kha thil zet kha chu amak ber pol atling ve hi alin karinga kan khomi ta jinga po ka soi fa wa ngai dan han nei thiam po pakhat ma anom hau lo wa ni nau pang mak tak ka mu he thil hi sang ni som panga pujawa thil ton ania ama soyang hian han soi le mai la kum sang ni som panga kum tok lam kha nia Christmas an hai to hle maya kan khua chuan women chike ma wangin mani in tur chuan po a thei me ulowa zuzuar then khatin kan kho thenoma mi an cholu ta women chike ma wang chuan zumana sang hleya keini ang tan chuan mas le kum thar wok vela ruina tur lei chu thil thei ani lowa chutiang ani wang chuan kan kholi pakhat tui puiluya zu factory nei nuliani ta chu lak mai tumin tui pui lam chu ka panta tui pui ka thlen hian chawhma dar som pakhat vel ania a hmun ka thlen chuan nuliani thlam lama chuan ka kala a hlofa te chu an lo hon veka wangin ama chuan a lo oma zu chu a lo chuang mek bok nen a in dai lo viau wani nuliani chu a theiang angin ka puya chonhulama chuan hon mai ka tuma ma se nuliani chuan be se nei nge zanin heta riakla naktuk lama hola i ser tur chu poisa ngai lawin i hon mai don nia tia chutiang te soita ka chuan ka men rang khop mai nuliani nen chuan tlai tangin kan han nuai chana kanin hnem boka kan chat thla hne le ani nge yang le ka har le me hi chuan jinglam ta hne vel alo ri to ni nuliani nen chuan nuliani khuma chuan kan lo muwa kongka po kan lo kal lowa ke chu ruak tang kong chuan ka lo muwa nuliani ro chuan thuam no chu alo hathong nuliani pia chuan mi pano pang kumsari mi vel hi alo mu ve rana amutui viau mai le ngal ka thowa manlawa in theilai lom le tin khum hnuai plastic liter nga khata da chu ka khai chuaka tap chak mai chu che malin tap chaka chuan chun hlu chu mein kein zui ta ni nuliani le afapa ni ngei ture ro chu anlamutui viau maya ka du to kai hnuwa chuan nuliani lam hoi chon mei lum chu ka aya alam ka en lai chuan nuliani chu aron tala apon fen chu tolin ama chu thui takalang chowa har femila mishinga zonga ka olo bertu ni ma se chu tianga ka ruina nuliani malpui kan mu chu ril rusual chu kapu chho tanta kongka chu ka kala khumlama chuan muang chang chuan kalon kaya achunga chuan ka chuang kaya apia afapa mu chu kaina alamutui viau ti chu ka hre nuliani zen ka tumlai tak chuan ka piano pang mu chu aron khu khar maya no pang lam chu ka hoi thuaya ka pia mai no pang mu chu alo hara alo thuvun mai alo chu lian takhi ni engtin nge a ngong chuna zo ti mai tura lian he nia ahnar ko dinglama tang chuan thisen rei to ti hria takhi aluang chuang boka ka hlau ema bang chuan nuliani chunga tang chuan ka chuka ka auzui ngal wak maya ka wak lai chuan chu no pang chu rang taka chein tukbera chuna chuak zui ta ni nuliani chu ron menga enge thilom zia tin angai na hriat lo mel takhian ron thonga ifapa kha alu thang wakania ka ti khor deuh hlak hlak maya nuliani chuan tu ka fapa moron ti ha maya imbulamu khatin ka chang vele mai
nulian ni chu ron thowa kan pahnih chuan tap chhaka chuan kan thua thilom zia chu kan soi dun ta ni nulian ni bulamu a fapa ni mai tura ka ngai kha a fapa lo ni hau lova nulianin fapa nei lo thua soi hnuah chuan ka mihring hmu hmel chu ka soya a hmelom dan ka soi chuan nuliani chu ala bo hmel viau na in a kum za tom vel ka soita ka chuan nuliani chu harzuk ang mai hian a ron omta kalam ron hoi pa in nuliani chuan heti hian a soita ni inaupang hmu chu mani dewa khulai mai naupang tuitla kha ni ngei don chu kha naupang te kha a khongai thla khop mai anjong mu har dewa a taksa te kha alo chheman lek leka ati tarewa chu thil ka hrejet chu ka hlau nu no hle maya zan ria po chu ka hlau tak zet ani kain siam sok soka man mo takin kholam chu ka pan zui taringot mai ni ka thian pa tha he thil hi kumsang ni som poko top lama mizoram kho thlang lama thil thlenga ni e sang ni som pakwa kum top lam kha niya khuwa ka chung te chu an tu le ma wangin aizola tangin ka ho thla ka thlena tang chon ni khate po olovin ka thian pa moi nen chuan lungding rama kanji khlum chu kan seng char char maya ka hona tanga ka hina vel ni ta in ka hria zir top ni niya ka thian pa moi chu thina luaka amonga tang chuan thia chuak bok ama zonga thaim emani awang chu tinga om thut mai chu ka chi ai ve hle maya kan bula vela fe hola langa fe ve kan ni nen pun tur chu anom der silo reivak lawa chuan ka thian pa chu ni kho hrelavina om ta ni rang takin kholama ka chungte chu ka phone ngala ka chungte chuan a thei ang lo boi pui tur le lo chi ai haulo tur cha min timol mol maya zanda ruk vela chuan kan pia mai tlang dunga chuan light eng hi aronin zui clear maya reivak lawa kan lo chuan ron thlenga moi chu kan zon ho ta ni in kan thena tanga re lo te a chuan moi chu amboral zui ta thowa ka thian pa ve ber mani se kan voiliam hnu atu ka chuan ziklum seng chu kan tul ve to ema bang chuan lo lama chuan riak tur chuan kaliam le ta ni ziklum hi choma kalowa chonu lama tangin kathiar chuak mai thina moya boral atanga kar khatna niya zanria ka bol mol lai chuan karil ruwa hian moya hlir mai chu ron oma eng tianga thingot nge niang ti te chu ka ngai tua chopo chu kai hlei thei hau lowa tram hnem tak tak ka bar hnuwa chuan thlamnam thlaka chuan ka ke chu ka da thla thlamnam thla ka thut pa chuan ka zo zian ru zet mai chu ka paka khuwa chu a thime ma wang chuan thui po chu lang hlei thei lowa ka sial zuk chu azat ve vel ka zuang tia chuan ka khama thlama tanga hla deuh taka chuan ka pai thla thlamnam thla ka chuan mutna ka siama ka siam zo chuan kamuta ni kamut thil mai theilo wang chuan phone chu ka en deuh renga zandar som vela ron rik chuan ka thlamlam pana ron kal thom hi ka hria uluk taka ka ngai thlak chuan chu thom chu angaya zela om ti chu ka hre thiam thuaya thlam kongka chu ka honga tunge ti pa chuan ka lai chuan kan chhuna ma se tuma ka mu hau lo nia ka beng chheri ni anga tiamut le mai ka tum lai chuan ka thlam thlang lam ka zial bung paina nge atang chuan zial mihring chen vela fop tu anom ti hria takaron lingwat wat mai chu ka zuk muwa ka zial pai kha chu ni se a thilo vek chuan mu dal vek hun to ani ti ka chiang mai box sia tin alo thi ani pon engwang main alin le thei ka ring lowa baka zialing chu keng tu anom nge ani ti hria takin mihring chen vela ani tlat maya ka lai chuan tunge ti pain zialom na lam chu ka chhun ngala ka zuk chhun chuan moya anara tanga thi chuak reng baka athina akor oma ti sen noi mai chu ka zuk muwa ani la chuan zial chu a fop ko kok le ngala moya tin ka zuk awa min en reng ringot ka thian pa ka ngai em thani awang chuan ka hlau lem lo kalama kal tur chuan au pa chuan kan hoya ani po chu muang chang chuna ron chowa thlam ko taron thlen chuan thlam kongka ka hong thuaya ka hon chuan moya reng chu lo om lowa ka hlau hau lo na in
amakero chu ka ti viau mai pona chuan ka chuaka moya chom hau silo beidong ru tak chung chuan thlam chunga chuan ka lut le taringot mai ni he thil hi ka soi chuak ngai zen zen lowa ma se tu hnuai ero ka soi ve ta zau zau thung midang thla chu ni se ka zuk mu dana khan ka hlau hi awanga ma se ka te te tanga ka komber moya ni mi awangin ka hlau lem lowani thomak tak ka ria tuna ka thuran soi tur hi mani lo ka thil theng khania amakina danglam ve khop mai kanin hi veng top lama omania hun pui wak vet lai chuan zurui chetlat na berania inti boemo thian ho hanzai le nu pain hau thom te hi om reng zela hei wang hian jan lama chuan kan mu ngai me ulo thina Christmas roinon ni takhi nia thingtlang khuwa zong zong chu ka hrelo na in keini khuwa hi chuan urlok zan le kumhlui thla zanai hian ma sirwai the zan le kum tharoi the zan hi nuam kan ti jok thina zu lo nei te pon hemi zan hi an phor zan ani du tlang pui thina hemi zan chan tir te a kan han mu chu a zan vela kan veng om dan tur chu kan hu phurlok angreng hle maya kota chuan tlai lama har mai lian pui annun loka wang chuan chu chuan tlangwal hoklak chu a ko khom ngei kan rina wang chuan mut thei reng chu kan in ring lowa ma se magduk main zandar ko chawa po chuan kan veng chu there takhina re wong wong mai le kan nu nen chuan kan hanin ena engma kan soilem lo na amak chu kan ti viau mai angai na hrelo taka kanom lai chuan thok le khata kanin bul maya chuan thom ringem emai hiron chuaka ari rum rum mai bok khovel chu top tai mo kan ti man hi al renga thomare hnuwa chuan mihring mang ang au thom hiron chuaka rang takin kan nu pa chuan kan chuak ta ngal kanin pia maya chuan 800 kar hi alo thal reng maya kar pona chuan muante a kan khobi sipe fa pa chu alo muwa aring chuan ani lo lam chu hoya wang chuan a thi ti chu en mai po chuan a hriata kar chunga tang chuan thian pa zuala chu thi nuang mai hian an lo in pot chuak me ka mak chu kan tiang reng khop mai hemi zan hian hemi te thian dun rui hian muante kar hila chuakin kholaya an lo tlan kuala an rui bok nen an lo cha sual ta lo ni thingtlang lama hi chuan Christmas le kumtharin kar hi nuam bera Christmas lipa kanin fiam thin ba ka mizo zir lai pol kan khorban ste hian heng ole na hian inti hlim na hun an nei thina hetiang neu newa zo hi chuan kumthar thing phurina zui le to thino bangin kan thlel ve thei hle maya ma se hemi tumero kan nga hlel ber chu mi thilumen le wei me hnatlang vel chuan kan mangta anuam fashion lo hle maya hunte kal zela kan nga hlel hun pui chu kan mang liam ta nga in ui em maila ko kir theini mi hek lo le thian thain ngai tak tak te chu anin vai liam chu atul le ta January ni riat zanania zandar ko vela chuan ka in thiar zawin bedroom ka pel fel chi atia chuan Christmas roi the jana zol ta thian dun cha sual thomang chi mai chu ka hrele ta kan nu po chu aron aw ngal tur maya arang takin ron chuaka kan pahni chon pol lama chon kan kal chuak thoya ma se thil chu boi zota tu ma reng reng an lo om lova motor cha sual po om lova tin mishing taknial po anom lova kan nu pa chuan mak chu kan tiru ang reng hle maya kan hanin en he hoa zona inang chu kan nei ve ve a ma se a chan na chu kan hre hau si lova rang tak chuan ama lama zuala le muante te an che chuan hmuna chuan kan kal phei thuaya ma se eng thil dang lam ma chu lo om lo kan beng chhari mai chu ni lo ti chu kan chiang dun hle na in kan beng chhari a chuan kan pu lo thei si lova kan nu pa chuan kan let le thuaya kan nu chuan muante thla hi a chuak don ani anga hatia keipo chuan chu karin dan chu ni makdeu main zantin mai hi zandar ko bor vela he thom hiron om si maya kan nu pa bak chuan kan hrengai lo wani nge yang kan thenom khoveng tele kanu le kapa te chu thu khu tak
thu khu taxi chuan kan han zota ma se tu man chu tiang thom chu an lo hre ve ho lova heta tang hian kan nu phei chu ama pon ain thiar ngam talova muan te ten che sualna iti mai to teang chu mi huna tanga thlani na vela chuan kan khoputar pumoya kumsom ria zeta upa chu atlai thi hlomaya zanri ei khama chuan kanu le pa te chu khohar in lampan chunan kala an rola kalve mai katum chuan kan nu chana phal haulova anon ho hunai kaldon nia ti tlat maya a hlawani ti ka hria chene mawang chun kal chu katum lui lem lo hemizan hian ani thilra pom tak chu kan mu tak ni kanu pa chuan khuma chuan kanu le pa te ron ho hun nga pa chuan kan ti thia angai te bokin zandar kwa vela chuan thom chu haronom leta kan soi kai lukanga an che sola tang khan thom hi om chol me ulova kaning to deuh chuan fiange ka du thu chu ka soya kan nu chuan kal lo tur chuan mintina samai ma se fiange ka du wang chuan lai chu kala kan nu tan po tingana dang om hek lo le a hlau ber lampan chuan min zui ve taringut maya rewak lawa chuan kong chung lam step top chu kan thlenga helai hi an tlan liam tran tirna kha nia step top atang chon lightin ka chhuna engma ka juk mulem lo ma se in hera hon le mai kan tum lai chuan puzora mate bok in chunga chuan muan te lo ui thut run mai chu kan juk muta thut maya a ring la chuan a hoi lo tur lam chu a hoi ti hria tak mai hian a lo om bun le nga la thlang lam chu atak sa chuan a hoya ma se mai chuan kalam choron hoi thung kan nu chuan a hlau ema wangin a tre tuar tuara keipo chuan ka hlau ema wang chuan kan nu po chu ka thamuan thei bik lowa rang takin in thiar phi hlim mai chu kan han tum ma se kan nu pa in thiar phi hlim kan tum mek lai chuan khohar in namatanga ron ho mek te chuan miron poa kan nu au thom khan hriat awangin man mo takin an lo kal hi lo ni kan bulan ron thlen chuan enge thilom zia tin ron zot nga la engma po kan soi thei lo mona ka mona an vok in lam chu ka ko ka ani ho po chu an wa han phuna sa take mona chuan vok dai chu muang chang hin lo ka na thlan mo lampan chu na liam zui ta ni akal na chin chu a hriat khop mai a thlen chin a le ui chu an bawin an dok dola khoi huaya rewak lawa chu thom chu a re zui ve ta ni magdo main he tianga a hringa hrana muante thla kan hmu tang hian muante thla hi hoi khat ma a rein lan le to hau lowani thla som ni pahni chung nawa pai he thil hi ataka thleng nge nia ram huai fa pai tu eng zoli po hi pathian zara tun thleng hian ala dama ama hian har sat na em om zui hran lowa he thil thleng hi ataka mita mutu tan lo chuan oi hi a har viau mai theya ma se karon dalan tuang khian atong tu nu ngei po tun thleng hin ala dama ama po hian a thil ton hi zep ngai lem lowani eng zuali hi nula fel tak mai kausan le khotlang in mang em mai nia nula senior ve to takani bok mei chetong mo zet mai hi nia do ta sei om hi kan hrengai lo hrim hrima tum khat chu vai tui khura eng zuali hi thingphul na kala vai tui khori hi khuwa tanga hlathlem lo wang le no pang sawa ve na berle nu ho thing tu lang na berania wangin aram hnuai ti lo hian kho chung ai malun chang te po nei hial thina eng zuali hi mei chetong mo takania thian po akom ngai me lowa mania che tlat nuam ti chi nia hemi tum po hian amai na kala ma se chanu herpe a po chuan a thingphur chuan ho zai chu rel theilowa anu ngai thano chuan vai tui khulam chu a hen sek maya a pasalin a che kan yang chu ngai tua su atia wang chuan ngai tua ruang reng tak chung chuan ngai tua vak lawang chuan a om zui ta nok nok mai ni khuwa chu a thim chul to tia chuan eng zuali chu ron honga a thuam no chu a tret deuh phung le nga la anu thinrim chuan ani chu alo hau ngal deuh ton ton maya ani ro chuna chang lem lo zan rian ei lai chuan eng zuali chu atlu tok maya magdeuh mai hian a beng le ka tang chon mei khu hi a chuak deuh hum maya
an chung kwa chuan an boy som hal thuai thuaya magdeuh mai chu eng zoli thisen jam chu aron mar vak maya lian zet mai hian a thisen jam te chu ron langa adum vek mai le ngal ama la chu ni khotrelowin a oma dangang chuan om top hi ni maya anu ngai thalo chu a trap deuh por mai le ngala a hnu fe a chuan eng zoli chu ron menga heta tang hian zoi zoi na pa ngai chho ve le ta ni aum dan mak taka wanga an chung komang ang thoma khan an thenom khobeng te chu an tlan khoma hetia eng zoli pa ngai le hnuwa hi chuan anin khat deuh thoin mi chu anom to ni chuta eng zoli chuan a thil ton mak zet mai chu heti hian a soita vai tui kurupana ka kallai khan eng mongai toin karil ru chu ka komel mela ka har chuale meu chuan mak deuh main ram hnuai pil rit zeta hian kalo om reng to kom naram chu ka hriat lo wangin ka buai hleya mang ang taka kom lai chuan kalampan hian mihring lian zet mai mul hro em mai hi ron lang thot maya miron man betin ka du lo chung chu min pong sual zui ta ni hatia ama pong sual to chu mihring pa ngai ni lo ba ka asoi mangin ram huai ni nge yalana wangin hemi jana eng zoli thil soi hi tu man kan oi lova huna kala magdeuh main eng zoli pum chu puar tran tlat mai le then kha chuan a thing phurina thil ton kha dikani chu kan ring ta viau maya ring vak lo tu po anom nuk tho ramin pong sual ramin apong suale atia tanga thlasom na ni meu chuan apum po chu apuar lian viau to soi to angin eng zoli thil ton hi oi kanom nual rualin ama reng reng tu te ho chuan eng zoli hian mi fa pai ni chun ringa a thil soi hi pom anom lem lova ma se magdeuh main eng zoli chuan thlasom le pathum naw pai hnuwa po chun naw chu nei ho lo mai le heta zet hi chuan a thu soi ring hlel tu te pon an ring hlel to ho lova huna kal zela pong suala to tanga kum khat le chan ve hnu thlasom pariat zet naw pai hnuwa chuan eng zoli chuan naw reng ala hring lova anu le pa te chu an mang ang hle maya eng zoli ko chunga thil om hriat chak fe fe chu an tam ve o mai bok hetiang ania wang hian eng zoli in thlashung hi ina aum chot maya anu le pa te bak hian an hmungai mang lova ni khat chu eng zoli pum na thu chu aron thom thang hak mai le khomi pui zong zong deuh tho chu anin lampan chuan a tle hian kan tle chho hi ni deuh top maya hemi tum hian eng zoli hian naw chu nei chuang lem lova huna kal deta thlasom hni le pahnih naw pai ta tlai khat anu le pa phe ho chuan eng zoli chuan han awwa chang tu reng reng chu om hau lova apin dan lam chuan han ena eng zoli reng reng chu lo om lova an mang ang chuan an thenom khoweng te chu an pun ta roi maya reilowa chuan khotlang chuan eng zoli zon be pui chu kan thlak zui ta ni zan khuwa kan zon hnuwa po chona ma chu soilo a hnu ma tak ngel po kan hmulowa a beidon thlak du khop mai raipuar thlasom hni le pahnih zet naw pai to chu tianga hlataka kal thei chu kan ring si lowa then khat chuan anaw ne hunanga an ron hruai ni angan tia then khatero chuan a thil tona wang hian ama nu na hi ala ni anga an tit hunga ai nga ma chuan thil thengai zen zen lo wang chuan kan thu chu a sai sa ta der mai hemi tum hian mizo dana ni sari le jan sari kan zon hnuwa po kan hmu lo wangin eng zuali voina hun chu ni sari tlai lama kan mang ta top maya am bo tang ni som pakhat na chuan mei che then khat thingpur chuan eng zuali chu vai tui kur bulan muwa hemi tuman mu hian naw chu anei vel to ti hria takina pum chu alo thep deuh sun to mai vai tui khur bul hi ram huina pong sualna nia a soina hmuna nia wangin zon be pui kan thla khan kan zon na sat ber na lai nia ma se eng ma kan hmulo eng zuali an hmu tuma alo om nai ro alang sar viau mai thong ani chu in lama kan hruai honga pathian khongai na zara zoi zoi na ron pa ngai chho ve le ta ni ama na soi mangin anaw nei lai reng reng hi a hrelawani ome